ka chanela ka lo lawm le feka chaw tun tuma movie kan en ho le tur chu Chinese animation hmuhnawm tak mai I am what I am ti ni a top thleng milo thir sak le effect don nia movie in channa chuan Sakeibaknei lam lion dance an ti mai ma sang hun lai atang to a Chinese nam lam lar tun hun thleng po an lawar mai thon thu chu alo lang rol thar pakhat thir sakor khal giu na chalo langin hman mo awang chuan kongkan tu mi pakhat chu a su trep ngai dam di lem lo chuan chak thei ang bring kho chung lam pan chu da tan chun zom zel alandanin giu na hman mo chan chu kum thar lom nana lion dance in ti siang na an nei mek chu en man lo a hlo awang helo nia nai thei ang pera ena du awangin mi pui tam takara chona bokwak phai nok nok Sakeibaknei lam a hmu chuan phur hlein mi pui tam tak ma chuan za po don lavin don fo phel chip chuan chung chuan a lo lam ve ngat ngat lam thiam lo an tinga nganiang kordum hapa chuan a don fo chip chuan chu aron chut ke sakrop gi una thin rim na tuk chu hoilet ngal vat ma se black lion team te chu lo ni rengin engwanga kan kal kong lo dal nge ini ti te chuan an zil let zek a malam huna vanei na adon theina na lekha ipsen api na pek chu petur nan tia giu na chu a chial zor ema wangle misol ho chu ama aya an len dai awang chuan api ne na tang adon lekha ipsen chu misol ho ne na pek mai lo chu du thlan tur dang anei lo wane ma se rin lo takin hnunglama tang chuan Sakeibaknei lusen vo choron chuak thutin giu na lekha ipsen chu aron chu sak mak stage a chuan tlan lon chho ngalin maudo chip lera chuan lekha ipsen chu a bek hik chho da dai mai black lion team how to pa je ka chu lekha ipsen in chu puya chon a chau zui ngal zat rang fashanin je ka chu tlan lon chho ve ngalin anim pe tran ta ngala an lon chho pa le chon anin zual boy na sak her mai black lion chuan red lion ke chu atlo sak sia hai po de choron pok chho chak chakin black lion chuan lekha ipsen chu ala man trep tia red lion chuan ako chu aron tlo sak man sham lekha ip chu la in giu na chu apelet ta ngala giu na hmuhnawm ti tuk chu amita tlaw chau mi pui tam tak ma ti mol pho ani wangin jeka thin rim tuk chuan red lion chu man turina team mate te chu thu apeta ngala red lion lampan chu nan tlan phei ngal vat giu nan red lion chu tlan china lam tur ko muin athir sakor chu ala chuak ngal vat red lion chu phurin chak thei ang berin an tlan che ngal misol ho chuan an um zui zel dar thanga chon in su boin giu na te chu an him thei ta ram mun him lai a chon cholin giu unan Sakeibaknei sen lam thiam zet mei chu mei che mel tha takalo ni reng ni ti a hmu chu na thong hle in mel sia tir na te chu nei in mei che nen chuan an ming alain ang zui kan sia shan thei nan mei che zoki ziau u kan ti mei don nia chuta ziau chuan a Sakeibaknei lo chu giu na hnin a chon pe in Sakeibaknei lam chu zir ve turina tia an malu ko in elna ro pui tak mai om tura chuan tel ve ngei tur chuan a duani poster chu pe in poster ma chuan competition nei nung bera champion team te chu langin zia u chu alo tel ve rang hi alo nia giu na chuan ka tel ve thei ring tak tak mi ate chuan zia u chuan iti thei mang kanin mule thoi don nia ti in giu na chu a ho san ta ni chumi zan chuan giu na chuan anu le pa te chu kolin adam that thu te chu a hrila anu le pa te chuan hun hlim om tak an man thu te chu an hril ve bawk ma se ani na taka chuan giu na college zirna sen so tur tho chu atumin khopuya in sakna hmuna chuan an thok hi alo ni a anu le pa te chu ngai ve vi o thin ma se an kho sak din hunena zir miau lo wangin kum tharni tak yel po chung ko kibin an mang ho thei lo wani giu na chu tu ma om lo na hmuna chuan kalin adu thu sam Sakeibaknei lam thiam berni chu ti hlotlina anu le pa a hmu thei nan lion dance competition a chuan tel ve ngei tum chuan thuthluk na asiam ta ani atuk zinga chuan giu na chu a thian pa kata mutur chon kalin Sakeibaknei lam zir pui turina som an maluk lion dance competition om tura chuan tel ve atum thu chu a hril zui ngal atira kata chuan a soma chu alo nar zet na a giu nan Sakeibaknei lu pe tu chu mei che mel tha tak mai ani thu chu hrilin athlak chu a hmu tir zui ngal mei che chu mel tha ati nga nganiang a hnar chu a thi ngal zoi kata chuan competition a kantelani chuan mei che mel tha tak tak kan hmu thei don ani mo lion dancer ni hi ka chakna a rei tol tuk ti in
giu na som chu apom zui ngal jamar an lama mo wangin an thian pa do ka som tur chon an kal do ka chuan a boi thu chu lo hril ma se an thil zor lai a ei zo vek wang chuan a thona dor nei tu pa chun panin a thian de chu a zui ve taringota an pathum chuan in ti siak na lo om tur chungchang chu soi hoin tel ve ngei chu an tum ta a ma se khuang an na nei lo wangin mi pui tam na mun bazara chuan an khuang leina tur sponsorship chu an zong taringot mai ani chuti an tlang kwa lai tak chuan do ka maya tak artui chu ron vom ke chokin an thal ngal top ron vom tu te chu tu dang ni lovin je ka le apol te khalo ni rengin mi pui tam tak ma ti mol pho an ni awang khan an da thin rim hle hi alo ni a je ka chuan a Sakeibaknei lu chu lak sakin ara chiat sak ta vek mai an Retheih em wang te chon nui zatin kum tam tak chung na thokin a chung te khopuya an om bau tho thu te chu a soi chuak chu vele giu le chu sangal phatin je ka lampan chun atlan phei ngal je ka chon a lo to thal ngal top an pathum chun an soi sata hrep mai ani in nu do tuma tu thlu na siaman tum lai tak chuan je ka le apol te training an nei lai chu phu fu in an ni awang mai maya ol sam taka in nuk dok thei an ni lo ti chu hria in Retheih na Avanga Hmuhsit an ni lai te nol an ni lai te le thau Avanga nu izat an ni lai te chu hre chuakin chaina raba Sakeibaknei lam Thiam ber ni ngei tumin baidong lova malam panzel chu an tum ta zo kani atuk zinga chuan an pathum chuan Sakeibaknei lam zirtir thei tu tur trainer zon chu an tum ta a mep mang chuan an me zon che na hmun chu ram hnoi pilril taka te chon an zong kwal ma se mep chu lo dik lavin kada te ina tanga minit som ni kal leka chon alo om ranga an mi zon chu Sakeibaknei lam Thiam tak mai khianga ania a mela tang chuan a lam Thiam tak tak po an ring lo ma se na tho pa chun lam kwalin a dance move turu tak mai an mu chon bon an ti kher mai an rin phak bakin lo lam Thiama chuti lai tak chuan anu pui Ṭhin cheset mai churon kalin an customer ten sanga a deliver hun tur an nga reng to thu chu aron shil anu pui chu angam vak lo ni na lang an pathum chuan khianga chu zuin an customer te hna chuan max kornan a sangha phur te chu an pe kwal pui zung zung an pe kwal zo hnu chuan lion dance competition a om tur thu chu shilin Sakeibaknei lam chu zirtir turin an nge na ai ngai tu lai tak chuan customer thinrim chuan poisa chon aron vom sia sanga ape kharla tu ka wang chuan an khum hrepin lion dance ta khangai tu ve to su itar to lutuk sanga zor kha in me tok che ti te chon an khum bor bor atira khianga chu phur viau ma se sum tho chua angaya wangin azir tir man lo tur thu chu ashil naw pang pathum te chuan akal na apianga an zui tla ta wang chon khongain Sakeibaknei lam chu azir tir taringota a helmet chu pe in lam chin tur te chuan atia anu pui chu strict le in lam to lo tur ati awang chuan arukin azir tir thina ati dan te chu enton pa chuan ngor takin Sakeibaknei lam mai baka khuang vok dan chu anzir thina ni ahun ol nei te chu lam zir tinan te chuan hmang thinin ma an son ve tel tela an sanghazor te an deliver pui thina wangin anu pui chuan ei tur te chu a pe thina ni ni din mai chuan lam chu an zir thina ma an son chakin an lam Thiam to hle hun akal zela anu pui chuan lam an zir thin ti chu a hre chuk tatlat mai ma se mak tak main anu pui chuan engtin ma ti lavin competition a an champion ngei theinan uluk taka zir turin ati ta zoka chu mai baka lam nana an hman ramamo leina tur poisa a petel bawk atuka chuan an thil mamo lei turin a bike mang chuan imphur chu an tum ve ngei doka han chuang che chu a bike ke a thep ngal vek tlan po an tlan chuk theilawa eng tin emo chuan an tumram chu an thleng ve thei ram doka chuan khuang lian tak mai chu makti mel tak mai chu na en ngoi khianga chuan red lion chu thlangin nal an tin tuk chu an mitatlalau chau lam nana an hman ramamo te an leifel hnu chuan azir lai te chu friendly mess nei turin a hruai ta hloma Sakeibaknei lam chu tran ngalin atira chon an lam pa ngai view ma se an tumpui te chu an mel en ai de chon lo bonin do sana tang chon an thal thangal top thole ngal fatin tlan lon le ngal mai an tum ma se an tumpui te chon lau lo hlein an nui so vel mai giu na te la chu lam pa in zual dan an lo zir tel mi lo hi alo nia an tumpui te chon dim lo hlein an pathum chon an soi sa ta rep mai ane
an tumpui te chuan hne na chang chiang hlein giu na le a thian te chuan hliam te nawan tuar deuh veka friendly match an nei na atang chuan khianga chuan an chaklo na lian ber chu chuakin strength build nan taksalam workout mai baka insual dan an zirtel angai thu chu a hrilta a hma ayangor le zualin training an nei tran le ngal char an strength build nan bu fai back ret tak he chu choin lampa insual dan chu an zirtel char bawk ruwa sur hnuai te chuan rim takin exaran langat ngata an training na te chuan cheswal na sa thei hlein an kap te chu an so chor zela ma se beidong tu chuang lavin rim tak mai chuan training an nei trau zela an tho rim ra chu seng tanin an strength apun bel mai baka Sakeibaknei lampo chu an thiam to hle an di a to pa chuan inti siak ni alo thleng ta an pathum chuan mipui tam tak ma chuan ding chuakin an hmela tang chuan an zam ve hle ani ti chu a hriat thei le lama khianga dorkal chuan an nupui sangha deliver lai chu a hmufu an nupui rim tak na thok lai chu mu har sa ti hlein an dora chuan an nupui pui tur chuan akir le taringota ma se an nupui chuan lo an khum hrepin azir laiten an mamo thule inti siak na chuan kirle vat turin a lo tia lion dance in elna chuan champion no moiron hon nge yang che uti in sangha deliver tur chuan atlan chuk le ngala giu na de thian hopo chu an zinga an zir te tupa a om ve lo awang chuan an zam to hle je kala chuan alo nui zat na samai sia giu na te tumpui tur chu a ma friendly mesa an nei lo te kha an lo ni rang mai le phubalak na rem chang takani ti chu hria in an zir tur tupa te lo po chuan huai sen takin an pen chuak ta inti siak na an zo fel hnu chuan khianga chu aron thleng ve che giu na chuan ticket chu alo hmu tir ngal khianga chu thong hlein atel lo po hne na an chang thei ti a hriat chuan a lawm hle ani first round am pal tang lawm nan an dor ma chuan chote chu an ei khoma hlim taka chu an ei khom lai tak chuan mi pakhat churan kalin giu na hne na chuan anu le pa anon ho thu chu hrilin rang thei ang per ho vat turin aron tia chu vele giu na chu hlim hlein chak thei ang berin an in lampan chuna tlan ho ngal vat ma se ina vat hlen chuan chanchin lom om lo tak mai chuan lo hmukin anu chuan apa chu in sakna hmuna an tho na building sang taka tanga atla ka wangin nikho shelava ala om reng thu chu trap zoi chungin a hril tamai le apa nikho shelava let reng a hmu chuan giu na chu lungai hlein apa en kolna tur sum thok chuak turin khopuya chuan na zong turin kal atum ta ani khianga te nu pa le a thian te chuan pastan thleng chu thlain training anei chhun zom zel theinan Sakeibaknei lu chu an pe a giu na chu lungai tak mai chuan ba chunga chuan alu ta ngala a thian te chuan ron zuin in en kul thang che i ron le hun kan lo ngak reng don chi ania i chunga eng po thleng se beidong ngai su Sakeibaknei hlo om tak kan ni kha hrengang cheti in an thla liam ta ani giu na chu apa en kolna tur poisa a hlo chu theina ani don phot chuan tho hre engma nei lavin na a hmu na apianga chuna thok khwal thina le lama midang ho po chu training nei ba chuan giu na pa en kolna tur poisa an lo tuak ve char bawk giu na chu mun sang chuan thok khwal thinin a chau thei hle a midang anga mani in lum ngeya chung te kianga hun hlim om tak man te chu achak ve thin hle ani ma se an Retheih em awang chuan ha po soi thei ani lova rim taka na thoa apa en koldam chia chu aril ruwa omani zan khat chu giu nan bung ruwa a deliver lai chuan rin lo takin zeu nen chuan anin mulhlol ruwa asurna sat em awangin akara chuna hruai lut ngal vat zeu chuan Sakeibaknei lu ka pek chakha lamzir nan i hmang ta em ati chuan giu na chuan alam thiam to thu po chu hril du lavina ngoi renga na a tho ha em awang chuan ril rufim po apu thei lo ani giu na chu angoi renga wangin zeu chuan lion den su azir chhun zom lo ani chu ringin alung oi lo ve deuh hleka ma se beidong lova bei ram tur chon fuin lion dance competition a chuan alatel ve nge chu ala ring fan ani bungrua a deliver na mun tur chu an thleng ta giu na chuan lom thu hrilin thildang soilem lo chuan a chu asan ngal dai giu na chu competition atel tur te training na chuan ei tur a deliver ta ruwa asurna sat em awanga atlai deuh hleka wang chon ngai dam adil zui ngal chumi te chu an chapawin giu na chu an Hmuhsit ngal hle
poisa po chu pe thadu lavin giu na chu anek deuh kher le lama khiang le azir lai de chu lo langin in ti siak na chu an live do na wangin giu na po chuan an lam lai chu alo mu ve ngei an rin thu de chu an lo soi ho mek le lama giu na chu mu hil thei lavin lungai tak mai chu na lo in ngai tua mek an zir tir tu pa in beidong lo tura fui lai chu a hre chuak chu vele giu na chu tho chuakin a Sakeibaknei lun hen chuan in chunga chuan a chho zui ngal chaina rama Sakeibaknei lam Thiam berni tuma alo dream thin kha hre chuakin in chunga chuan ama te chuan ngoi rekin Sakeibaknei lam chu hun rei tak nuwa a practice le tran ta a ni chua thleng thak chu lamin ama po chu a har deuh sot a topa chuan Sakeibaknei lam in ti siak na ro pui tak an nei ni chu alo thleng ta a Mizo chuang zet mai chu telin an omna hmuna chuan an skill chu an so dona chu just te chuan an lo endik dona ni mi pui tam tak ka ra chuan giu na le a thiam pa te chuan in ti siak na chu an lo en ve reng chu ni in ol sam takin round masaper chu an tang ve mai bawk second round chu bolin lak siak ani dona in el na chu an tan zui ngal telan tam em awangin khiang ale chu a hnung bera omin bol lak tum chuan an tlan phei an lo tlo thal top azir lai te chuan sifu secret ultimate move in ei to lo mi ti chu an zot chu vele khiang a chuan kum khat chung te meu alo bo to a secret weapon chu a phor chuak ta ngala a phei khok chu pe thlok ngal lopin an ma om te chu an thal ngal top a ke chu a ubit rei to nga niang midang ho chu tho chamin an thi lo chau rin lo takin perfume hong chuan a ke ui zet mai chu an lo ka sak tunge in elna a perfume ki ngai renga ti in ala an khum hrep zui ati mai te che boi lai le bolak tuma thei top an chu lai chu mu har sa ti hlein giu na chu an zir tur tu pa thlak tur chuan a pen chuak tar ngota midang ho chu ol sam takin atlan pel phei zot katanin chuan in zom ngal vatin bolam pan chuan an tlan phei zui ngal midang ho chunga chuan tlan lon phei zotin bol chu ol sam takin ala thei ta ni red lion chu giu na alo nirangani ti a thiam pa in a hmu chuan a thong kher mai jeka po chuan alo lom pui ve hle bok semi final in elal tur chu letius in lak siak ani dona chuata ser thum chu rap pher lava letius pathum lama sa zok te chu final an lut dona ni in elna chu tan zui ngalin jeka te chu an tumpui te chuan stage atang chuan an pai thla zui ngal giu na te po chuan an tumpui te chu ol sam takin an hne rin lo taka final an lut ve tamai chu an hlim kher mai final an ma chhon tur te chu tu dang le lavin ei tur a deliver laia Hmuhsit taka tong kum tu te kha an lo ni reng ti chu hmuin giu na chuan thei top chua ne na chan nge chu a tum ru hle jeka chuan in kuta kanin ngate in tumpui tur te so an khel phakar ze kania film kur hleang cheu tina cha khianga chuan an thei top chua tur chon fuin stage lampan chuan an kal phei ta a in elna chu an tan zui ngal an tumpui te chuan tan tir phata tangin an bai ngal char abeka tak giu na chuan a dong ngal sia pangpar chu an la man trep giu na chuan alo pe thlak sak dai thinga chuan in chepetin nasa takin anin bai chhun zom le ngal white lion chuan pangpar chan ve chu se betin a chan ve dang chu giu na te chuan an lak ve a wangin in hne to ka puan an ni ta thlat mai le chak zok an zona tur chu in elna om to azonga ban sang ber chu an zo phei angai dona team limit le sa chuan bul an tran ma sa ban sang tak chu che sual mi lo chon zo ka in pangpar chu ol sam takin an da thei ani giu na te hun chu lo thlengin ban chu an zo ve ngal giu na hian akhia hliama tak tur ma se in nu do mai chu du lavin ati lui shama an lam laklo lai tak chuan Sakeibaknei bit le lam chu aron tla hlok hun thar sa le hlim om tak an man ho lai chu angai tua chuak giu na te chu an cha sual pal tat mai ma se anin recover le thei shama an thleng chuak trep tia giu na chu ading deuh chat tu mala thlen ngai lo na sky pillar a chuan zuan chho atum hi alo ni a ani nu taka chuan sky pillar an siam chan chu eng tiang pon thleng sang engang ma se
an thlen chin aya sang an thlen phak lo na ala zel ani ti chu in elama chhon tu te chuan ria se ti chu an entir du wang ani thli tho chuan ado na ban chu ti tlu in dokale black lion team te chuan an do thale ngal vat black lion khuang pu chuan khuang chu vo in bidang ho po chuan an lo vok pui ve ngal zia u po chu an khuang votur chuan aron pen chuak ani giu na chuan Sakeibaknei lu chu muang chang chuna khuma mipui ho po chuan an lo au phur na sa hle sky pinara chuan chhotum chuan an lam tan ta hala chak thei ang per chuan tlan phain kata chuan an nem chho vak Sakeibaknei chuan zuang chuakin giu na chu tuya chuan atlat hazui ngal TV lo en tu te mai baka mipui ho po chu a thong kher mai ma se a Sakeibaknei lu sky pillar chipa in tarwa mai an mu chuan lawmin an au dura giu na chuan sky pillar a thleng ma se ber riko chu siamin mipui ho po chuan an lom pui ve hle a harsana tam tak pal tanga baidong du lova a bai sham na chuan lotling na ro pui tak a chan tirani chuti lain apa po chuan zia omlam rom panin a kut chu aron ti chezewa ta hi na to pani